tuna Robin lal chan chuan cho lo ayang aming chu Robin lal chan chuan ya chan chu tak tak ania mo aming hi atet lai hian adam lo maya chu chu drip te khai ani a thi in a evek to a zau takin thei pato pa en kol ani a thei to pin kan en kola ti chuanin adam le ngei du khan kan mangai ve to si a ti chuanin drip te kan khaya beti doctor kha kan rona pona tangin ti chuan ani chuan beti doctor kal tak mai chuanin dam doi en kol na tur khamin lo sila phone hmang khana fel khop maya ti chuanin ama hi kan soi kwal le lokanga Robina kan te Robin lel khan chua kan chan chua ni wang khanin hui zo ning kan putira chuanin ama hi pitbull tha ania chu wang chuan pitbull hi la oman tia enge ril tak chu ko selem lawa ama hi pitbull chuanin pitbull tha alon ania ma hi mo an lau man ti ra khan an thin rim chuan an boi thlau ve khop mai ma se fin buk na riau hian ne ya ping ru reu lut ka chuan yan rong hian kan ben sa boka amit meng te hi fing maya thil hi a se thaya amit meng hian thil hi a sei thin ni no chuanin en kolero chuan wa lutuk thung ani chuanin tikhana lo dam lo ta kan lo duat ve to lak lo si a kan han en kol ta wal te chu kan han ron ta ve ti mi chu chuanin ani chuan helaya chuanin ui ran dam doi tak tak hi kan kol lawa chu tiang bakina tia mihring dam doi ka chaw mai ang cheu ti ta ti chuan mihring dam doi en kol pangai khanin kan en kol ta chara mihring dam doi vekina dam chak ta ni ti hian kan vuak le enge mo te hi a hlau em ta tong te hi a hria na vai ro chon thila ran mol ran an ni ve na la ya ha mun thu mo thina mun thum hi chon se 5 vek lo ni mo 100% chu na se biak tam na chon enge mo chen sia ni khani dut te kan khaya ti khanin kan en kol dam ta chu wang chuan thi tu a kan ngai to ni wangin a hminga khan Robin lal chan so a ti khan alo puta a kan lo wa ta a ti chuanin a hming ti a he em chana lo lut ro kan ti pe na lo lut maya po na tangin Robin lal chan so kan ti pe na ti khan lo lut maya an li zo hming po hi a shevek to ni tuna chuan mo an ti thei chin ang in ran ang lo hi tai ma ka ngai lu tu ka nung chang han zir ti te hi tai ma ka ngai ai hani tai ma tak hian zir ti lang chuan in an lo thing thei khop ma tin ran hi ui te hi ui chau ti te hatiang cái gì lâu phụ chia là những mình xuyên qua mi giờ thế
lệ tiếng rát rút in ăn lâu nuôi thế cái này ăn thấu miếng ui qua hi anh in ăn vét lâu tắt Aku instasa le rote. vul Ni na eke tha. vul pin thấy chi cái po hiền lắm về cái po Aku hiền mà men na na sasa le ro. vul pin thấy lâu về đây cái po hiền ông về ăn cái gì nhà nó đầm lâu trong yên lâu cho về khá ai thà đủ tất tất lâu à Chu ý là xa hi chu ai đủ thâu à xa ông hi chuan Vậy em để tầm. bạt lâu hiền ai mấy thầy mà sẽ xa ông lâu hi chuan anh đầm lâu trong khang Ui, thế là nó làm hí thì anh mà ấy phốt rồi. Ăn rồi. ai đủ thắc lâu khá tắc khắc yang kan bar chho na chan khan ni ta tin alo dam lo shop shop awang khan thilek lek a chi tur hia la kan ngai to ni ma kan dei dam to huwa en lo dam chuak ta ve ti doctor wang fel tak wang liao liao in ti hian lo en kol dam ta ni mi hring dam doi vekin ran ui te hian en kol dam thei lo na mi hring dam doi khan hei hri na man kan ti te hian khan min lo zot chuna an en kol dan ang khan kan lo sil ve atia chuan khatiang anga en kol ve kha chon lo dam ve nual to ni mo min lo zot tu te po chu kai ma ni thiam na le tin na ni lovin ve ti doctor fel tak mai kan ne ya tu na phei chona ama phei chu a thok to lo nge ni mun dang an da nge to lo fel khop ni tu mi wang liao liao chuan ti hianin ran en kol dan ui shi naman an ti po en kol dan te kha kan lo thian pha ta kan lom hle ni tu ama po in ngai tha tui khop maya chan chin kan soi te hi she em maya ti khan bin bin chơi ai mi a mama mi ai mi a ang ro le ang về pu mai pu adu zong ni lawa han bar lui phe chon achak chwa khu tam chuna ma se adu zong deu han bar chon in Hati này các bạn. alem duk mai ni Hati các chú mà các law bạn. ngai thak pur khu khu Không nó sẽ. makati dawa he Các bạn. camera te hi ngai na vak lawa mo camera in kalak saka ka tong zo box ya ahming ka soi ri box ya angai athala ni khang le bar zo don to em Nghe bin bin nó nghe tin sự là. le Qua ta le. ho ro le Le. ngai porta in thing ro le ho le Thứ rồi. Excellent là. Anh he camera la ka du lo ni khang Camera.